ang kum som ni ve liam ta ve la kan no pan lai kan in khel thin lai le kan ti tamber Ronaldo lianate Brazil Ronaldo ti ho larwang laia kan ti tu em thin chu World Cup chung chang te ani thina World Cup a Japan an khel ve a Japan chu an goalkeeper a robot an manga akuta ball hip thei awma chu chuan ball alo hipa alo save chat zel maya tu man an pet goal thei ngai lawa an man chua dan chu half time line thil engma ei ve lawa azun po sung ve thei lawa chu ta tang chuan an the chuak an tia a bon kan ti thin mari khang hun lai khan Japan goalkeeper chu robot ani tikha kan pom thup dan kha ni khang ka ti leng vel sang sanga kan siat thin dan ani a nang ni pon in no pan lai siat dan thin ani ve thau karing social media kan la per siat lawa in khel tele TV te po TV nei te ina kan en mai chau thin kha ania thingtlang lama ngat phei chon TV nei anom mumal manglawa TV nei in kha alun thin hle a kan en tuilai tak mai en vai lam hunom tak mai kan en lain anei tu ten TV hnung an ron dap rakraka asato antia han off mak zel hun lai kha ani na taka chuan kum som ni ve liam ta kha chuan AI thiamna te tin robot kan man thin dan te le kan lo ngai dan te movie vela kan lo en thin te le superhero film sang ate kan lo en thin robot kan lo mel shiat dan le kan lo mu thin dan le atak rama robot na tho dan alawin ang lo thin kop maya ani na taka chuan robot te chu mihring anga oma khatiang anga chevela du tir kol thei du thil ti thei anga khan kan lo ngai thina amaro chu kha hun lai kha chuan robot tamber kha chu industrial robots te kha ania motor siam chuan amhuna te engine siam chuan amhuna te thil sang ate heng robot te hi tangkai taka man ani thina kan no pan lai kan lo mit thla da le kan lo suang to dan thin robot mihring ang pian mang nei du oma du ti thei robot kop kan ti ho ang chi te Will Smith chan na ho te ai robot ho te khatiang ang chi anga fin na nei le du che zung thei le thil ti zung thei ang mihring pian mang nei robot ang chi kha lo chuak to tura kan film en thin te le kan thungai thlak thin te kan thil tak le man tlak tak la phalo na sa em maya inkhel tak tu samin kan lo la siam lo na sa hle mai ti te alang chho tul la tuna ero chuan heng thiam na te hi chang kang chho zela ma ason chak em thungani abik takin Asia lamte China te Japan te heng ho hi khovel ram zong zinga chuan robot heng artificial China hian robot le mihring inkhel thei dan turte robot mania inkhel thei don chuan ko nga hian ngai to na an seng na sa hle maya tun haya China chuan robot tournament abot saya robot lang inkhel na robot control ngai lo te inkhel abot saya chu video te chu kan en do na amaro chu kan en main kan base apha kher lo mai theya kan du dan ang le kan lo rin tha nang bon tak mai robot skills bon tak le pui tak ang kha kan khami tura khan mi thla chuan lo lang mai theya ase khatiang kha ani kher lo mai the ni hei China hi heng lama hian robotic thil lama hian an lo advance em maya bial nu muzo lo tan le bial nu thu oi tak nei du te tan bial nu tur robot trong thei biak tlak trong sang thiam le khatiang anga muzo lo tan le bial nu thu oi tak nei du te tan bial nu tur robot trong thei biak tlak trong sang thiam le khatiang anga ngai zong tur te po China ho hian an lo zuar to hei tun sang ni som panga phei chuan advance to khop maya an upgrade zela tuna phei chuan atak ang to le movement zong te tin an vun zong te le an che dan an trong dan le an khosak dan thlengin an upgrade zela ma son na azuan in azuang chho zot mai ati thei ome hei Mizoram ate po hian han leisak mai chakom anom nual mai kamhel hriat te zinga po kan leisak mai thei ni kumin kumtir lam khan iso speed kan thi mai American YouTuber China han zin khan mi tam takina Chinese te China ho an ngai dan ati dang lam na sa hle atin an advance to zia te le an robot thil te po aron so nge ni ka he video hi in en lock tiang China ho robot pakhat nenan chet vel na hi All right guys, this is the most advanced robot in China. Let's go.
Wanna fight? Ale hatiang khop khan achang kang to a chuti ni rual chuan movie vela kan lo mu thin te tin kan lo soi thin te robot thian min la thu nang kan ti te he ngau hi chu tu na ri chuan kan la hlat ri viawa ni mishing ta na hlawom take mo mishing ta na noksak le boi thak tu lam ai chuan chom dol ngai an la ni deuh ri ani ti chuan in khel lama chuan lutang o mani lok mai juni som ni pariat khan Beijing China humanoid robot football Robot League football tournament chu khel ania team khata hian pathum ve player pathum ve omin heng robot te hi danglam na deuh mai chu tu man an khal lawa tu man an control lawa AI manga an ma ania inkhel tu len mania che thei tura siam ania chulai tak chu ni ti danglam tu chu ti chuan he game a hian team pali rontelin hengi university te an nia team dang tay tarlan an ni chi lo nge ni final a hian Tsinghua University robot te chuan China Agriculture University Mountain Sea team te chu 5-3 in an ne ni ei pori se he game hi in an ve shim phot teng o wearing green jerseys while Puwai is in purple jerseys. Of course, as mentioned earlier, many of the players on the power side are members of the Mecha Warrior competition team. When talking about this, I believe many you can make it into a vehicle shape with axes or saws and see who can smash the other up. Tired of watching. Dragon Team hasn't watched the Accelerated Evolution T1 match for the first time, right? This robot competition. I think I watched once before, but they were purely remote controlled by hand, not like this, where it's purely computational power during the match. Let's see if this time the Shanghai player can catch up to the ball and adjust the direction. Oh, on the defense side. Oh, no, don't. Today's robot player on the field from Shanghai. Oh. Also, MMP2. There's also a chance to take a shot. Okay, here Shanghai takes the lead with a score of 1-0, temporarily leading against the Puyat team. Angkhania in be se phalo via we mo chu wang chu ni karon ti lan lok du lo amaro chu kan soi to khan heng robot te hi mishing ina an control an ni lawa mishing ina an lo thunu na ni lawa AI artificial intelligence thiamna manga an ma ania football khel theina turil ru an da manga an ma ni pol liawa khel an nia mishing puina lama mo na saviawa chu ti jung po chuan hei an in hliam ve pheng phunga zon chu ngai te pon anom ve ni